Lalpa hun lawmawm tak min pek avang hian lawmthu kan sawi e. I khawngin te i malsawmna te Lalpa kan chang thin a hre reng mai Lalpa kan fak ngai lo che a. Duh reng chung siin Lalpa a nangmah duh siin Lalpa nangmah kan bansan thin che min ngaidam ang che. Lalpa khawngaih takin i thu kan chhiar tur te, i tana hun tawi te kan hlan tur te hi nangmah ropuina chauh lo ni sela, I hming ropui nan chauh kan hla rim rim tih min pawm sak ang che. Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat a mi kan chhiar ange. Marka bungli chang 13 na. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang. Marka bungli chang 13 na a rem chan lai kan tawp mai dawn nia. Tlangkawmna chuan buh chi thehtu Buh chi thehtu tehkhin thu hrilhfiahna tih a ni. Tin amah vekin an hnenah chuan he tehkhin thu hi hre he tehkhin thu hi in hre thei lo maw? Chuti chuan engtin nge tehkhin thu dang zawngte chu in hriat hle ang? Buh chi thehtu chuan thu chu a theh a ni. Tin kawng dunga tla kawng kawng dunga theh Kawng dunga kawng dunga thu theh te chu heng te hi an ni. Thu an hriat ve leh Setana chuan an rilruah thu theh a thu theh thu theh a thu theh chu a lak sak nghal thin. Tin, chutiang bawkin pialtlep chunga theh chu heng hi an ni. Thu an hriat ve leh lawm taka pawm a, lawm taka pawm nghal thei te hi nimahsela anmahniah chuan zung reng a nei lo. Va reilo te chauh reilo te chauh an chauh an awm a, chumi hnuah chuan thu avang thu avanga hreawmna emaw tih duh dahna emaw a lo awm ve leh ve leh an tlu nghal mai thin tih thleng ni sela an Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thu Eng thu nge i theh? Eng thu nge i theh tih kha thupiah kan hmang dawn a ni. Zaina ne te khin tui ropui ka ti a, kan chhiar tlak zel chuan lei tha theh te leh hlimhling zei hnimhling nei zinga theh thu te kha a ni. Thui awlsam takin tam tak chuan kan pawm a, chu chu Mizoram hi kan ning ka hria. Kem kan a nei awlsam tak hian kan pawm a, awlsam takin kan inhlan zung zung a, eng emaw hlek hrawmna leh tih duh dahna a lo thlen erawh chuan kan phatsan leh thin a ni. Lalpa hi kan ring lo em em a, keimahnia zung reng a nei hman lo tlat mai. Zung nei lo bawk in kan vuai leh thin. A chhan chu Lalpa a hrehawmna tuar tur te kan la chhel tawk lo va, awlsam takin kan pawh awlsam tein kan tluksan leh thin a, chu chu Setana lawm zawng tak hi a lo ni a. Setana hian kan chhiatna tur hi a ngaihtuah nasa em em mai a. A lehlam kan han en chuan Pathian thute chu kan hria lawm, thuhriltu leh speaker pawh tam tak kan nei a, Kohhran in ṭhahnem ngai takin rawn baw missionary pawh Mizoram reng kan tir chhuak a, mahse missionary kan tih chu a tir chhuak tu te ram hi maw keimahni zawk i ni thu a thutak kan din a ngaih tawh zawk ni. Kan tir a te aw kan hrilhfiah te an kai anga a tir tu ram te kan tla duai duai ang tih ka hlau thin. Pathian hi maw kan lo mamawh lo em ni aw ka ti thin hri lakah pawhin kan sawi thin a. Hri kan lo hlau tak tak lo ni ten ka hre thin a changin chuan bazar ah dawr ah kan kal dul dul a. Amar chu Lalpa chu ei buk tur ah chuan biakin kan khar leh tlat bawk si hi a changin chuan biakin ah ten tawngtai te nei ve tawh ila. Zalen takin Lalpa chu mei hi buk ve thei tawh la ka ti khawp mai. Engatinge kan khawvel hi ti ko a chhiat Bible a sawi lo. Nau vei tan tir che tun hun hi a ni mai lawm ni? Hria leng ṭam atang indo thuthlang in hriang. Nu leh nu leh fapa pawh nupa te pawh kan lungrual thei tawh lo a ni tru. Chhungkua Pathian han au dap dap te hi Mizoram ah hian eng ti eng zat tak awm ang maw? Nupa Pathian thu sawi sawi hlim taka inkawm thin eng zat tak awm ang maw tih te kan ngaihtuah a. Pathian thu chu kan hria mahse keimahni ah hian nangmah khan zung reng a nei lo a ni. Pial tlep ah te kan tla a, a hming a mawi a, Kohhran a inhman ringawt hi vanram kaina a ni lo a nia. TKP a kin hmang a, BKHP a kin hmang a, a rawngbawltu ka nia tih ringawt hi vanram kaina a ni lo. Thu tak kha keimahni awm a ngai ni chu mawle. Kei ka tang lutuk khian chang chuan mi pawi te ka sawi tih ka hlau thin. A chhan chu Pathian thunung hi hmang tangkai ila. He tuna coronavirus kan do hi Pathian chakna chiang kan hneh thei ni tih ka thinlungah a ri chiang em em mai ni. Ei leh bar pawh kan har sang tih kan hlau a, kan che suau suau a, dawr pawh kan hawng a, engkim normal bazar te pawh a normal vek a. Normal lo pakhat chiam chu chu zalen takin Pathian chu mei kan buk thei lo nei ni. A pawi hi ka ti khawp mai. Bible chuan kei chu hnam tin tawngtai nen anga ti a mahse helai hospital chapel ah pawh hian tawngtai lo min kalpui tu tur pawh ka hmu lo thin e chu mawle. Mahni te tawngtai leh mahni te thusawi hi ngai a ni chu mawle. Mahse hmuh theih loh thlarau thin min awmpui thin a, ka lawm thin a ni. A chang chuan ka bei hi a dawng ve lek lek thin. A kal thei lo chunga tia kan sawm te tam tak te chuanin a engah mah min lo ngai lo nge ni a, ni e. Hmel en hian kan lo ropui lo ve em a ni. Lalpai mi ropui te chauh i lo thleng a, mi ropui lo zawk te pawh min lo thlang ve tlat bawk sia. Tunah hian eng chi nge kan theh? Sita chuan thihna thlarau coronavirus a theh mek. Keini ringtui tih te kan awm mai mai dawn em ni? Lalpa chuan i bei let ve tiang aw. Bible a sawi lo. Ka thupek leh ka dan te inzawm chuan Aigupta chu a hria a len ang reng reng kha inchungah a leng tawp lovang a ti hi tuna kan hnena sawi pawh a ni. Lalpa ringtute chu Kan Mizo ah pawh khan kan hria Pu Chawngkhupa kha kan hriat ruh a lar em em a. A hmel en chuan patlawng tak a ni, chhuan tur engmah a nei lo a ni. Mahse, rul te chu a man a, sakei bak, sakei nen, sakei nen te an han awm tlang thei an ti na miah lo. Engvang nge? Thuneitu Lalpa chu a hnenah awm avangin inngaitlawm ta chanchin tha a hrilh avangin a ni. Lalpa mite an ropui ngai lo. Kan ngaisang si lo. Zo mipui phei chu maw chutah chuan ti dam thei awm. Khawi tanga chhuak nge, khawi tanga mi nge, a dawn nge tih kan pan huk huk a. Lalpa Bible an damna chu lo awm reng alawm le. Mahni a damlo pakhat chuan min tawngtai rawh a ti a. Ka pi, ni e ka tawngtai ang che, tawngtai tur min sawi ka lawm khawp mai. Lalpa hming i dam ngei ngei ang kan ti a, a khawsik hi a reh hlei thei tawh lo a ni. Tah chuan kan tawngtai a, tawngtai zan tang khan a dam a, a tuk tuk leh a chhuak ta ni chu damna chang a ni. Chutiang chuan Lalpa hian damna awm a, damdawina a tihdam zawh loh te, Mihring thiam leh mihring remhriatna a tih thlamuan zawh loh te leh ramhuai te a te ramhuai tihbuai te leh Satan tihbuai te pawh a lui rawh se. Kan Bible thu hian hnehna tur hi min lo zirtir a. Hnehna chu Bible ah an lo awm a. Lalpa ringtu ten thil an tih theih tur zia te leh damlo te an tawngtai dam tur thu te a ziak vek a ni. Kei chuan chumi zawk lam chu ka hawi thin. Krista min tirh ang takin damlo mi am ang te, mi lungngai te tawngtai mi harsa te chhan chhuak thlamuan hi ka ti tur a ni a, chu chu Lalpa mission pawimawh tak pawh a ni. Mahse kan ti duh tlat lo. Nizan chu kan uat a, helai hun ka hman zawh hian tawngtaina ka nei a, ka sawina piap piap bawk a, a na tih pawh an awm mai thei a. Pathian hi kan lo mamawh lo hle a ni, dam lo kan awm chu tawngtai pawh kan tum reng reng lo mai ni tam tak chu. Kan biak duh lo kan Pathian, tunah amah kan fak dawn nakinah chuan khawngaih kan la dil dawn a ni chu mawle. Khawngaih kan la dil ngei ngei ang. Nupa pawh unau pawh ni se maw, Pathian a neih lo chuan a chan chu chu hrem hmun a ni mai. Kei chu ka sawi pawp pawp, Pathian hi hmangaihna khat kan tia, phuba lak ching a ni ve tho, a mi ta hrem thin mi a ni ve tho. Meizial zuru tur chuan eh kan chapel ai la lai an kal thei a, helai tawngtai ho tawngtai u kan ti thin a, tawngtai dawnah hi chuan an kei an na tlat thin, an mawng a rit tlat thin. Dam chung in thuhriltu kan i lo mai thei thenkhat chu. Dam chung pastor leh kohhran upa pawh kan i lo mai thei a. Dam chung in zaithiam pawh kan i lo mai thei. Mahse kan ti ve thei chu maw tawngtai nen Lalpa kan dawr thei lawm tiru. Mahse kan dawr duh bawk si lo hi a pawi hi ka ti khawp thin. Setana chuan, Tunah hi a lawm ngawt ang, Mizoram chu ka hneh ta, min auhna chang hre lo tam tak pawn awm ta tih a tih hi ka ring tlat thin chuvang chuan tuna kan hlim leh kan dam a chhan hi chu maw Lalpa mite tawngtaina avang hian he hri pawh hian duain hna thawk thei lo mai zawk a ni. Lalpa kan auh tlatna leh Lalpa kan chawimawi tlatna avang hian leh mi thahnem ngai tak tak tawngtai mite zarah hian nang leh kei kan him a ni tih hi kan ngaihtuah ve ngai em? Kei pawh ka chau ve asin. Ka kal thei lo a, ka zun an siak a, Besor ka nei a, ka taksa lah chu a na em em a, heti chung hian zantin Lalpa ka fak leh ka chawimawi chhan hi kan ram leh hnam nang leh kei kan him theihna tun tawngtai hi ka duh thin a ni. A chang hi chuan ka taksa chak lo ve khawp thin, mut pawh hi ka mu thei lo thin. Mahse Lalpa han au lo a, han mut tlang hi ka hreh tlat a. A chhan chu amah ka awm tlat leh amah kei a awm tlat avangin thil tha tih hi ka bansan thei lo a ni. Christmas boruak a ni a kan hria a, kar leh mai khi Christmas thla chu a ni ta. Mahse Christmas ai chuan Coronavirus ka inhneh tir a, kan thinlungah Lalpai a piang lo tih ka lau khawp mai. Kan rilru, kan taksa, kan vanglai ni te tu tain kan hlan le. In chhungkhur ah khan eng chi nge i theh? Zu in na thlarau chi nge? Rinawm lohna thlarau chi nge? Eirukna corruption thlarau chi nge i theh? Eng chi nge i theh ve le? Kei chuan Lalpa in hmuh theih nan Krista chanchin tha thu chu ka lo theh mai zawk a ni. He thil thu kan thei lo dawngsawng ang che. I dawnsawm thiam theih nan tawngtai nen lo ngaithla ang che. Ram hrang hrang khawvel a awm te u, ka Mizopui, ka Kristian, Mizoram mipui te u ka sawm tak zet chu ni. Tawngtaina hian kan inrimawi Mizoram i khat teh se. Lalpa kan auhna tunge kan auh ang le? Kan tawpna chu chu Pathian a ni, a lo kal leh ngei ngei dawn. Kan hmun kan hre lo in tih kan thih dawn. Kan thih hunah chuan ropui tak pawn then chu vui liam kan ni mai thei. Kuang mawi tak a tatu tam tak pawh kan nei mai thei, tam tak chuan kan nei lo mai thei. Min tatu leh mun min vuitu te lam ni lo hian kan thih hnu piah lama min lawmtu tur te zawk hi tute nge an nih le tih kan ngaihtuah hi a ngaiin ka hria. Uaime te chuan thlan an lai ang misual ber pawh drugs addict pawh thi se, drugs addict lo pawh thi se, mi tha leh mi fel tak pawh thi se uaime chuan in ang khat in min vui ang. Mahse khitah khian fair taka ro an relna hmunah khian kan tling ang em? Kan insawi tling ang em? Tihpuitu kan neih loh chuan khawvelah pawh thiam chan a har ve ni turu. Fair taka ro relna ah phei chuan Ke kan din ang le, kei chu ka din a ngai lo. Ka aiah Lal Isua Krista a ding dawn a, ka thiam chu sawi ngai lo. Zantin amah ka fakna ka chawimawina te, amah ka awna te Lalpan la sawi chhuak dawn a, engmah ka sawi buai ngai lo. Lawm takin Lal lukhum khum tura ka inbuatsaih mai hi a ngai zawkin ka hria a ni. Chu Lal lukhum ropui tak chu mitin tan a awm a, vanram hi Lalpa ringtute tan a siam a ni. Hremhmun hi tu tan a siam nge? Mihring tan a siam a ni lo. Ramhuai, Satan leh a hote tan a siam a ni. Chu hmuna kal ve chu i duh em ni? Meiling hian nileng hian a kha tawkin indep dawn la kan peih miah lovang tur. Chatuana hremhmun han tuar a, hremhmun a awm a. Nat inreng tur ngei duh nuam zawng zawng nih i duh, i duh thlang fel rawh le. Nat nge i duh nat loh? Rilṭam a awm ngei duh hlim takin Beram no ruai ropui kil i duh le. Lal Isu Krista hian kan tan hrawm a tuar a, kan tan a piang a, kan tan a thi a, kan tan a mualpho a tih duh dahin a awm a. Thlalerah khan i 40 leh zan 40 chaw nghei khan a ril a ṭam a. Nangmah leh keimah ril ṭamna hremi, natna hremi nih mahse engvai nge a ril a ṭam lo va? Engvai nge Setana khan chhangthei a lung a chang tir a ei tura sawm khan a tih miah loh? Pathian thutin ka chu a nung zawk a ti tlat mai ni. Engvang nge a theih? Pa en tlat avangin a hne nih kha. Keini pawh Lal Isua Krista kan tana nun petu kan en tlat chuan kan harsatna i hma, i harsatna i hma lo thleng bawk a, i hneh thei dawn a ni. Hneh theih loh nun ka nei Lal Isua min pek kha Kristian a bu zalina mi kha kan hlachang tur leh kan innghahna tur chu a ni dawn zawk a ni. Hneh theih loh nun, hneh theih loh nun nei turin ka insawm a, eng chi nge kan theh ve le? Thlarau chi theh chuan a chit theh chu a theh a seng ang. Vaimim tuna na na in fanghma a seng tur thum lo vaimim a seng ang. Chuvang chuan. Thlarau lampang chi kan theh chuan Lalpan mal min sawm a, khawvel lampang chi kan theh anih loh chuan kan boral dawn a ni. Chatuana kan boral loh nan, Haw u Lalpa hnenah i kir ang u, haw u Lal Isua Krista i fak ang u, haw u min tlantu lei leh van lal ber chu i chawimawi zir ang u, a tan kan nun leh kan theihna i hlan ang u, Lalpa ka hmangaih che, Isu ka hmangaih che, Lal nun nem min tanpui rawh tiin ka insawm kan sawm ang a, aniin min thlamuan dawn a ni. YouTube a lo thlirtute zawng zawng kha Lalpan malsawm chu sela tiin he ka channel tlawm tak khi min lo thlir sak a, min lo share sak a, Lalpa thu hi tam thei ang ber Mizo nen leh khawvel ram tin hmun tangah chanchin thai thehdarh a nih theih nan tawngtai chungin Lalpa thu i puangin i thehdarh zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Tawngtai nge. Lalpa, i thu tawi te famkim lo te ka rawn tih ri leh tak te mal min sawm sak ang che. Lalpa, chak lo te tan inngahna lungpui nghet i ni a, chu lungpui nghet Krista chu kan chawimawi zel a, kan fak zel thein tur chiin i ropuina leh i thil tih theihna min hmuh tir zel ang che tiin khawihnai tanpuina ka rawn dil e. Min kaihhruai tawh ka lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, nangmah fak leh chawimawi, nangmah tan zel thei tun huaisana min pe la, i ram tan thawk zel thei tun leh thlarau lampang chi thu tha chu Lalpa theh dah thei turin Fina leh remhriatna pawh min pe zir ang che. A lo ngaithlatu te, lo thlirtu te zawng zawng tan malsawmna ni theih nan mal min sawmsak turin Lal Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen.